Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te chibai vek u le. Tukina kan ngaihthlak ho tur chu tawrhna rah tih a ni dawn a ni. Hringnunah hian eng pawh tawkin thawk ila, zirlai kan ni emaw, sumdawng pawh ni ila hlawhtling tur chuan harsatna tam tak kaltlang a ngai thin a. Hun khirh tak leh mi tawh khirh tak tak kan hmachhawn chang te awm bawk a, nuam kan tih leh kan tui zawng ber pawh ti mah ila, rah hmu tak tak tur chuan hrehawm tam tak tuarin chhel taka tih tho tho a ngai thin a ni. Rawngbawlnaah pawh hian a lo ni ve chiah tho mai a, kan rah chhuah hi Pathianin a hmu duh a, midang pawn an hmu duh a, keimahni ngei pawhin hmuh kan duh thin a ni. Rawngbawltu hlawhtling ni a, thlarau bo mana beram pu tha ni ve tur chuan midang tana malsawmna ni tura nitina kan ral ngam hi a lo ngai khawp mai a, Kanan ram panna kawng hi a awlsam mawlh lo a ni. Chhungril nuam mah se, tawrhna tam tak kan kal tlang a ngai thin a. Bible chuan, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puhin mi zui rawh se, a lo ti a. Mahni kan inphat ral theih pauh leh kan zalen thin a. Thlarau danah chuan a tlawm apiang an hlu zawk a, hnehtu tak tak chu tlawm ngam khawpa mi huaisen te hi an lo ni. Vawiina kan tawrhna hian chatuana hlawkna min buatsaih sak zel tih hria ila, entawn tur min hnutchhiahtu Lal Isua nun kha ngaihtuah chungin tun hun chauh thlir lovin nakina kan tana tha tur zawk a ni tih hriain vawiin hian tawrh lo thlang ngam ila, lo hah ngam ila, Lo ngawi ngam ila, lo tlawm ngam ila a va tha dawn em? Hebrai bung 12 chang hniah ani chuan a hma a hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a tiin a lo ziak a ni. Rawngbawltu pakhat chuan, Vawiinah hian eng emaw chu ka tawrh a tul leh ngei dawn tih hre chungin tuk tin ka tho chhuak thin a lo ti hial a ni. Mifing chuan engmah kan tuar thlawn ngai lo tih hriain kawng nuam chauh an thlang ngai lo va, thil thui tak thlir chungin an thawk thin a ni. Rawngbawltu tia hming kan invuah chiah hian mahni inphat tura koh kan ni tih kan theihnghilh ngai loh tur number one a ni. Hla siamtu chuan ka tana sawi nuam kohna aw kha ralna tura kohna a lo ni a lo ti a, a van pawmpui awm tak em. Paula anga nitin thingam khawpa Lal Isua kan hmangaih theih nan vawiin hian Thlarau Thianghlim chuan chhelna in lo thuam thar deuh deuh che rawh se. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.